Ole hei voina chemistry also but is lai kan han zero le anga voina kan zero to thichu surface chemistry unit 5 ami kha ani doni ti dangang bokin kan zero lai bu te le kan le pon te le kan pen na zero to te ko kha a thei ang angin lo in chok ida kan soi về đều dễ làm khan dễ te po kan lo sia ka ma point by point na lo la te lo sia lu te po kha lo thiam mi da chu tin lo vak tu na kan soi lai zong lo sia chu lo no tha tu ang zong kan ti chuan in ril ru in ngai to na kha helama kal lo in thil sia ri ta kalama ti chuan point mo te lo chen sia se ko ba kha chui lo ma tha de ngon mai don nia ti kha kan han request ma sa du de choni tu na chuan kan zirwai na ma kha han du de to rianga surface chemistry ti ani surface chemistry ti chu ti na ne kan ti chuan surface chemistry is referred to as the study of the phenomenon occurring on the surfaces of substance. This is very applicable in industries and day-to-day lives. In other words, surface chemistry deals with all types of surface phenomenon. Tani, chuan chemistry subject pakhat, chemistry zinumi ani ahan soi tumber tele ahan tiber chu engani apon lang heng surface and the chun result from han soi fia mai no chun trong kam pakhat chun soi fia haranga apon emo apang emo a che fe a thor tham te ponia khaya I engani apanga thil threng ang chi thil leng po reaction ang chi thil kha alo ni ta ni chu reaction chi pangamo a surface mo khatela thil threng engamo chung chang an soina le an zir sa chu surface chemistry chu ani ta mai ni te chuan surface chemistry kan han zir don chuan a ma sabera an han soi thin le poimo ma sa chu absorption ani absorption hi hanchiar ko dela the process which involves the accumulations of a substance in molecular spaces in higher concentration on the surface. If we look at hydrogen, nitrogen and oxygen, these gases absorb on activated charcoal. Tani. The chuan absorption chu po mai thil substance animo molecules amimo khang thil te khang pon pang thila an han in hi beyamo an beyamo an hi khoma mo an fo khoma mo kha suina ani tani chu chuan chu tiang la in fik ano fo khoma ano khom na chuan chu concentration chu a surface a mai me a panga chuan along la sa in alo tam ta alo in thu tup thei bok ta ani chung entir na atan chuan activated charcoal anti mai he mei hol te po hi hun ta ka kan en chuan ko chek ko ne new awani chung ko ne new le ko chek ne chuan I borok te kha a hi phe ni he industry le thil tam taka man tang kai na ani a borok han ti thiam him man te po an honga he gas mask han sian man te po an honga a then chuan in nge ni kalai thok na tur ta na poimo engamo khan an ti bokani tin chu ti ro chuan chu abula chuan khang activated charcoal le khang ho khani oxygen ni lo borok thalo khang ho te hi khom theina an ne ni phum chu tiang bok chon nitrogen te oxygen te hydrogen te thil nam te poka hi thi ta ni chu tiang in hi khom
alo apanga charcoal me hol panga lo in hip khom lo be khom lo in fok khom ta te chu absorption anti chu lo ni tai te chuan kan kal lenga absorption a chuan hei kan huam hian activated charcoal kan ti chu appeal he lai activated charcoal ti in zian a hi alo ni ta me hol lo ma chu ti hian a bialin da chin ta angila ti chuan a cheve la khan gas molecule kha hei helai lang lo point in engam a in zar phar in in try la do na ni chu ta in zar phar la in try la lo ta chu me hol chuan hi theina alo nei miu awangin alo hi khom ta apanga chuan alo in che khom ta chui mai ni ti chuan accumulation anti chu ting alo accumulate ta chuan he gas molecule so ka ti khan alo khom fok khom ta te to mai ni chu thil chu tu na kan soi ta absorption chu ani chu chu na pang ve la thil thiang ani wang hian me hol pang ve la thil thiang in fok khom chung ril thil khoi lo apang pon thil ani meu wangin ni chuna kan subject head unit min putu po surface chemistry kan tin la tak chun ta ni surface thil thiang ni wangin ti chuan absorption chuan theto me accumulations of atoms or molecules on the surface of another substance ti khani mai ni ti chuan absorption na chuan thil pahnih om le ta chu apum puluma gas le me hol zina kan entropy ka khan soi tai la low in heat beta ta chung chang kha phenomenon emo process overall process ka chu absorption ni kha overall process absorption han thil pahni om ta heat bay tu a heat bay tu alai me charcoal na chane example ra kha chuan ni da chuan charcoal kher ni da fang thil dang dang ko ni thei metal step of an ni thei ti chuan chung lo heat tu lo heat bay tu chu absorbent ani ti chuan an heat bay te le heat bay to ate kha apanga la va in da bay ta ho absorbate chu ani ta ni ti chuan the surface on which absorption takes place is called absorbent, and the substance which is being absorbed is called absorbate. Tani lam chuan tong lam han lam la koi lam khop mai absorbate han ti khan amar thil sang ani di ka se ila ti chuan absorption a son thil pa ni absorbate le absorbent omani absorbent to kha surface a heap home to akha ani ti chuan about zo alien bolian zo ka a quantity po atam zo bo ani chuan absorbate ero chu apanga va in be afa be te kha ani a be te po kha ani na ta ka chuan he absorbent a hi chuan an claim in an te zo thi tlang pi bo ani le to te ka lenga absorption po kha chit ni an han thin le ta chu pe chu physical absorption anti ti chuan physical absorption po chu nge physical ti le absorption ti la kha combine in la homin physisorption anti chuan chu ti mo kin a hoi mi po chemical absorption po hi chemisorption ti le tani ti chuan physical absorption hi lo shin fe ta la when a gas is held or absorbed on the surface of the solid by van der Waals forces without forming a chemical bond between absorbent and absorbate, it is called physical absorption. Example: absorption of carbon dioxide gas on the surface of charcoal. This is an example of absorption of charcoal in the gas a heap form a heap bay physisorption and the Chentani to the Kansiram Khan physisorption are shown a chemical reaction Pahatma chemically in and Manika and in bone low, and in zoom low, and in tum get low.
in thung he da de ti tu chu apangaron bei ve dia la chan po kha le an ma ni han in thung khom ve dia la chan kha chu van der Waals forces anti atom a molecule te naran tak le derde taka anin fok khom na kha ani maya chemically in anin combine lo chemical reaction om lo achung lam thil a hong lo tina ani ti chuan chemisoption anti ka om le chemical absorption chu ve thung ro chu when a gas is held absorbed on the surface of solid by forces similar to those of a chemical bond. The type of absorption is called chemical absorption. This type of absorption leads to the formation of a surface compound. Tile tani ti chuan chemical reaction chemical bond ang teu tho thanga kha absorption kha om thei bo ani kha mi pang an va be na pang le va be te ne na kha in tok sir na le in nim mai na kha be sa dia om sa dia ni in bond na in zoom na chemical bond ang deuh tak ka om du thei bo ani chu tiang ang chi thil a chu chemisoption an lo ti ta ni chu ti chuan absorption chu nge ni kan ti kha surface chemistry po kha surface a thila po hlai ma mo khalaya thil li hi be in om khom fok khom kha absorption ni physical absorption chu chemical reaction om lo va a be sakya na mai khalai van der Waals forces awanga om khom kha ani chuan chu physical absorption ni adop le na chuan chemisoption anti chemical reaction ang hial te po thleng ton the ani absorbate le absorbent inkara kha apang be le apang vasiam tu nei tu inkara kha chu chemisoption ani ti chuan anim lo enina helai kan bong hian helai po tui tling amo engamo po lo ni te nawa apanga hian tui hu po ava be chiu mani te han noi thak khala thlani hot mai ani nget lawa in bon tak om lo achung mi ne kha in achung ril thil la khoi lo kan ti ka achung a khala kal tlang lo pu tlang lo ni tui hu han be chiu po kha lai hian ama ro chu hei chemical absorption ai ro chuan achung mi azu lut tlang chi lo ni kan apang khan engemaw chi chen chu a surface absorption la khan interaction among chemical bond apang thila khan nge ni engemaw chemical bond anu tak kha au ta ni ti chuan hei hi tuna nowa tu yom ni om tak be chak hi physical absorption ni ti chuan hei helaya khoi bu ni om tak hi atomic level atom te atom chi kha panga engemaw va be ya yin zo roi na le in pot som na chung chang lan thir na ani ti chuan chu chemical physical ka chu chiang thei mai physical absorption chemical absorption ti ka chun entir na chen kha om thei da chu hei thir tu ek te po hin ni ya thir tu ek te po thir pang thir lo om ta thir panga oxygen le water mo tui hnong tui hu le borok om chuang han afa kal chuan kong sira iron ru dan ala po tui ek tur kan kun san to roina na borok ka lo bo ka yama lo om chuan tui ek lo ni ka surface phenomenon ni to wali tu na kan soi mek tai pa chuan chemical absorption chemisoption ni ti chuan helai po kan huang hian thir khoi malai mi chu apanga tui ti ko chen khana in che ti oxygen mo ro le trong ko pin thir te po khalo tui ek vezel mai ate khan arong te lo in kha ka apanga base of ya mai te to lovin kha thir ne khan chemical bond in zona iron oxide akhalo in siam ta ni chu ti chuan thila hi no thir ngani da khang no real nova tui base yang khani to lovin chemical bond in zona thu lo ni ta ni
chuan tu te kan kal lenga absorption a su tham an ti a absorption lesna kan so yong khan accumulation molecules te amo atom amo khate ho khami surface an hi pe theina kha in ha na pahni a uma pahni ti la chidang po more nature of substance absorbate absorbent te po theini chuan lo chu kan soi zui chiam han don lo un kan nei tlem do chuan extent of absorption of gases solids is affected by pressure and temperature dani ti chuan absorption kha temperature le pressure ai ta a tan pui thu in pressure sa khan absorption sa mo ani ti chuan a graph between x by m amount of absorbed and the pressure P at constant temperature is known as absorption isotherm. And tani chuti chuan kha substance molecules emo absorb za tam le tam lo kem le tam chung chang le a pressure low in kha ka zira khan graph anan tok ta anan draw ta anan siam ta a chu graph anan siam ta ka chu absorption isotherm antitani engwani isotherm antina kher kati chuan iso chu same in ang thunhun pinani a term ti chu temperature umje chu isotherm ti lo ni chuan same temperature emo chu chemistry thong tak chuan constant temperature ngai reng temperature in thak theng lo a absorption lo ti da chu cha tani chu da chu na big in French absorption isotherm kan so yanga hello point the relation between the pressure of the gas and the amount x by m of its absorbed on the surface has been plotted curved by French. From the curves, it is evident that the extent of absorption increases as pressure increases. Tadi, chu pressure can be san khan absorption ka asam tua ani di kha di aron soi chu ni mai ni ti chuan ado de la chuan hela hian kan hu anga diagram an ti la plot hi isotherm hi an draw tle ni fel de wa maro chu ni thokha thowa zero pressure hi he la ma hoi la ma hin he de kan thei chuan char chuan pressure sang tual ti na ni a ti chuan so lam he la ko chu a molecule te kan absorb za ta ka exam nge a huai per zero ni te ma absorb lo wa he la chun tle ma absorb pa he la chun atam tam tiel ke la absorb pa chu omje chu kan chho hian absorb na sang ko to ti na ni ti chuan pressure hi zero ni la chun absorption ni om lo thu ka ni pressure hi he lai ve lo ni hian chuan absorption za chu he za ve lo ta ni pressure hi he lai ve lo ni a lo san chho chuan absorption chu he lai chon ve lo ni ta ni he ti za lai lo zo ta ni chuan omje chu pressure san ko le absorption ka alo sang ta ti na ta ni chu ti chuan kan soi je lama at low pressure the graph is so steep. This means that x by m is directly proportional to the pressure. X by m is proportional to more line side proportional to line alpha kan da or kan nei lo mio wangin kan da ta ni p ati ta ni ti chuan substance khalai absorb to pressure hi da in na thum lo top ani pressure san to le absorption ka an satani ti na mai ni an chuan equation ka x by m is equal to kp k constant ni chuan low pressure a chuan graph ka a chho khop mai a oi khop mai a chu ta chuan a pressure ka amount cm2 ber ni a proportional ta ni and then la pressure a ti lama chuan he nim lai ni lo ti lama a sang chho ha por pressure a san po le absorption ka sang roi mai ni ti kha a soi ti mani a
at high pressure ve thunga chuan the value of x line becomes almost constant that does not change with the change in the pressure tani asal pressure sanga kan chuan absorption ka asa to lo pung to lo ngai de ure hei de ure to ni pressure ka ti sang viu po ni la apun de to lo absorption kha point tak mai kha khalai ni kha saturation state antini chuan a pressure ko kha saturation pressure anti tani chu han en leila pressure ne ma chung tian sang zo ti chuan hei pressure he ta aron san thei to chuan hlai do thlen chuan ngai de to ni helai hi saturation point anti kha alo ni tani chu ti chuan saturation state on it saturation point kha helai hi lo ni ta kami ko lama chun he pressure ko he ta pain sang tiel ma se absorption kha apun to lo chung lama kal to lo sang to lo a phei char to chu mi chung cha chu ani maya friend which absorption ai chu ta ma chu ti chuan adop le kan han zer tu chu catalyst ani tani catalyst chu ni catalyst chu is a substance which increases the rate of a chemical reaction without participating in the reaction. The reaction is recovered chemically unchanged. Makasih so we go me ma soi po tanga catalyst chu reaction chemical reaction oma tu ti chak tu atel avanga ama kan to avanga chemical reaction no chak ti chak tu ani tani amaro chu athena chuan catalyst ka ti chak tu pon lo bin tingong ko pon hong thoba ma se za som kwa ai tam pon ne ta chuan catalyst ni phunga chuan reaction ti chak tu tani chuan tlang kuin catalyst ka si atopa chuan anga chok le ni aron chok le ni atira kan man angsa pok kan tel za ka atopa khan in let dang ve lovin in pai ve lovin man lovin aron chuak le ni chu catalyst ni phung kan chen chi ma thre de ko chung ta ni catalyst pakhat kha amar nge na ni tinani chu ti chuan adop le na tan chuanin i claim te chok kan hong thi chemical reaction a reaction thil nang siam chona tura ta kan han za tam deuh deuh kha por chiam ma ai lo tinani ti chuan khatianga reaction a speed up ati chakna chan po kha abun taka chuan a potential energy akha avatu niamani omje chu reaction kha akal zela thil in siam chuak product engemaw thil kan in belbom thil kan tan atawa thil ava in siam thil thar lo in siam chuak thelna dura khat engemaw kalka anei ta chumi tak achu pot engeni activation energy antitani chula kalka taka chumi activation energy nei lo chu po taka siam the no ni chumi nei the tu chon rang takin reactant taka asiam ani chu ana thoni ti chuan equilibrium constant kha akoi nang lo bokani chuan catalysis consider lenga catalysis chu engeni kan tiang kha chemical reaction catalyst telvena akan ki ta kha catalysis chu ani maya catalysis chu chinin antenna chung chu homogeneous le heterogeneous ani homogeneous catalysis chu heta kan buang hian CH3 CHO kan buang hian gas ani I2 hi catalyst entani I ni gas bokani omje chu catalyst le reactant te kha same phase liquid gas solid mo kami ho ka phase kan ne chuni gaseous phase solid phase liquid phase kan ne ya hela chuni nge ni CH3 CHO hi gas ani I2 gas ta ni chu ba chu reactant hi gas ani like catalyst le gas ni chu ba chu same phase gaseous phase ni ve wangin khathika homogeneous catalysis anti chun tani ti chuan formaldehyde decomposition kha gas
vapor phase ani bangin ai po vapor phase ani te chuan process kha tlam kuin again homogeneous lo tani chuan heterogeneous kan ke lema heterogeneous asa kan soya khan a reactant le a catalyst kha phase pakhat ni to fang hey nitrogen le hydrogen to gas ani a catalyst kan man chu iron ani tani as in z san chu solid ani tani thir chu solid ani kan chia iron chu solid to chuan nitrogen le hydrogen ain bel bom khan ammonia chu Haber process ammonia han siam chuana atana thir tangkai kha adon tani ti chuan I kan soile thok thokanga important features of catalyst a catalyst property the thing me pakhat le chu I activity ania it depends on the ability of the catalyst to speed up the reaction. It depends upon the strength of chemical reaction to a large extent. It depends upon the surface area of the catalyst. The selectivity of catalyst to direct a reaction to yield a particular product excluding others. Moreover, nature. Tani. This one in catalytic property. Catalyst one reaction. The chakut thena durin thena ability kan ti kha ane kan ti to kha ti chuan om sia chu chemical reaction ma lo kan soi to te a zir te po khan eng tiang chen nge tiang sa nge ti po kha ai na po ka tin selectivity yan ti ve a chu thil pakhat bin taka siam chu thena ane catalyst sir khan hey helai he example ko CO le hydrogen hi ra ya te chuan CO le hydrogen carbon monoxide le hydrogen pakhat na po pani na po pathum na ya maro chu nickel helai chuan hon ani a te chuan helai chuan copper zinc oxide le chromium hi kan mang ta ni ta chuan copper chu te chuan catalyst kan hon kha ai na lo ta tho ma ya selectivity ani ta chu he na ni nickel kan hon chuan methane gas kan le ro water le chemical man chuan copper zinc oxide le chromium oxide kan man chuan methanol kan lo newa chuan carbon monoxide le hydrogen tho sia khan copper catalyst kan man lo chuan SCHO hi kan lo newa ta ani chuan zeolites kan ti ho te ho hi kan zir dem tu te zinga point mo pakhat chu lo ni le na chu tlang point I catalyst ani ve bok ta an ma ni kha an pian zirin an ni phung zirin molecule structure ba khan catalysis catalytic property kha lo nei le ta heng te hi petrochemical industry anti heng petrol hydrocarbon ti le thil dang oil refinery te po heng thil te hi alarin an mong tangkai he a thui ta ke ni class a chon kan zuin kan soi thei lo konga amaro chu khati chin kha kan lu tok thing mai don nia min lo mai sa tu lo fiu tu song te sa vai chunga lo thu kan soya tin episode dang ne zel te po in lo ngai thai lo chawa tok kuina ni lo man the kan du sak cheu ni ka lo me